Awle, tun tuma kan thlir ho leh tur chu Runmawi hianin Pu Hriata Chhangte Mizoram Burma raltlan chungchanga kawmna an nei a, engtinge Pu Hriata hianin chhanna neih tih te kan thlir chho ang a, tichuanin sawi zau ngai lai te awm a nih chuanin kan nuai chho ho leh dawn nia aw. Hriata chibei le. Chibei le, chibei le. Tichuanin hei Mizoramah hianin i enge hmun hrang hrang, ram hrang hrang atangin te pawh han ti ila, entina Manipur atang te, Bangladesh atang te, Burma atang te pawhin ral tlan kan tih ang chi te pawh an rawn lut thin ta a ni. Tihah hianin enge Manipur te chu India ram chhung a ni ta a, tah khanin enge a danglamna ni ei hriat le? Tuna i rawn sawi tak ral tlan tih kha chu Mizo tawngah chuan ral tlan kan ti vek mai a. Amaherawh chu Burma leh i Myanmar leh Manipur danglamna chu Myanmar kha chu an ram buai avangin foreign atangin a rawn lut ta a ni. Chu chu refugee kan tih ang chi te pawn a rawn lut thei a, sawi tawng illegal immigrant ang pawn a rawn lut ru thei ta. Manipur ho erawh kha chu internally displaced persons an ti ta. India ram chhunga mi ve ve state leh state emaw district atangin district dangah emaw i India ram pel lo a movement nei an nih avang khan Burma chu refugee emaw illegally immigrants an nia nga Manipur erawh chu India ram chhung chauh kan thenawm state te nih avang khan internally displaced persons ti tur kha khan dang an Indian nih na bo lo an temporary address khan rawn sawn ve hret tihna a ni mai. Aw a nih chu. Tichuanin hei Burma atanga lo kal te hi i Mizoram hian kan hum chu a ni ta mai a, an sahimna kan lo zawn sak ang a ni ta a. Tah hianin India sorkar hianin hei hi India dan ang te pawhin i a phal reng em? Tin, tuna kan lo humna hi a hriatpui em? Helai hi harsat harsatna chu Central sorkar pawh khawn harsa ti emaw kan MP te kan Chief Minister hmasa te tuna Chief Minister te pawhin i grassroot level ah ground level ah chuan kan unau te kan ti avangin unau te mang ang kha humanitarian ground in mihring leh mihring inkhawina avangin kan lo welcome a ni. Chuan refugee camp te pawh kan siam sak a tiraw? Amaherawh chu kan hriat tur chu Burma atanga rawn kal ho bik phei hi chu tun dinhmunah chuan an ram buai avanga rawn tlan chhin ni mahsela India hian tuna Burma kan unaute Chin Hills leh hmun hrang hrang atanga rawn tlan ho hi refugee angin recognize lo ni. Chuvangin I Mizoram in kan tanpui tih pawh kha nihna takah chuan sorkar, Mizoram state sorkar ni lovin i yma ang NGO in kan tanpui a ni ve chauh a maw? Chu chu i central sorkar khuan a hria a, tuna lan dan phei chuan i refugee anga assistance ni si lovin engtin tin maw ni, eng het het emaw ni hianin kan unaute nia kan khawngaih lo thei lo a, kan MP phei chuan kha Rajya Sabha pawh a au tengpui vel kha maw? They are not foreigners, they are our own brothers a tih kha maw? Chuvangin a technically chuan dan min hmuah chuan sawi fo tawkin refugee pawh ni pha lo a, illegal immigrant an nia. Sual duh ila chuan an rawn luh ruk atang Zokhawthar an rawn pel tang khan misual an ni nghal, man thei an ni nghal. Chuvangin I a tak takah chuan Mizoram sorkar pawh hian sorkar angin official in a pui thei dawn lo va, central pawn a recognise thei dawn lo va. Mahse central sorkar kan fak lawk anga an hriatthiam em em a chu kan kan inring lo chung chung rawn tlan lut an ni lo va. Chuvangin mana deport thawn haw aiin a an in unau chhangte ve ve, pachuau ve ve nia maw hualngo te phei chu Mizo ang deuh tak tak an ni Mizo a senior. Chuvangin khalai khan inhriatthiam nen NGO level ah social cultural level ah hian kan inpui niin a lang. Chuvangin central pawn a hrethiam. Tak takah chuan deport tur an nia maw? Thawn thawn let tur. Anih chuan tah chuan illegal immigrants hi ti ta tawh. Kha kha India sorkar hian illegal immigrants tih kha engtin nge illegal a tih tak a kha? Okay. Mi rawn mi rawn tih dawn enge kan in tuah khan ka la prepare nasa maw? Chuvang chu thil tam tak hrilh hrilh che ka duh a. Avang chu i i channel through in mi tam takin an lo ngaihtuahna lo seng leh se ka duh a. Refugee tih leh illegal immigrant kha ka sawi phawt ang a. India ramah chuan refugee a tih chu an kha an ramah indona persecution emaw violence emaw engvang pawhin an nunna him nan an ramah khan an awm thei tawh lo va. An rawn tlan chhe ta. Chu chu India in an rama buai avang a rawn tlan chhe te ni e tiin refugee anga pawm chuan refugee ho hianin rights and privileges an nei ta a ni. Entir nan Delhi ah te pawh hmun thenkhatah chuan kan hriat tur chu India ramin a refugee a pawm ho chu Tibetan ho. China hovin Tibet a man a rawn luah thut a, buai thut a India ram an tlan chhe a. Chuan Tibetan ho phei chu India ramah sumdawn te, innei te maw an phalsak vek ta a ni. Tin Sri Lanka Tamil ho te hetah Bangladesh a Kaptai Dam 1962 tih chhuah velah. I enge ni Bangladesh a tuikhuah lian ina a displace ho mihring a kha Chakma ho kha refugee ang ngai bawk ta ni. Marawh chu India India hi i 1951 Refugee Convention ah khan maw UN Refugee Convention ah khan signatory a nih loh avangin tun tumah hian Burma chhung ngani ram buai avanga an rawn tlan chhe hi a pawm lo a ni. Chuvangin refugee ni lo phawt a, ni pata lo phawt a, illegal immigrant awmzia chu dan anga rawn lut lo ho kha ni ta a ni. Entirnan foreign ah tunah hian entirnan khawnge lama maw USA maw kal ta, USA chuan tourist visa in i kal thei a, working permit i nei thei a, green card holder i nei thei a, chutiangah chuanin dan ang thlapin USA zuk zin thei ta a ni. Mahse anni chu eng paper mah an nei lo va, luhphalna an nei lo a, visa an nei lo a, working permit engmah an nei lo. An rawn chhuk thla a, engtin tin maw an rawn chhuk thla a, ka sawi fo thin angin Zokhawthara an rawn cross a tiraw, Ṭiauluin cross a, Zokhawthara police camp bulah an hawi he he a, chuan sumo an chuang a, tu a chhing a veng rawn thleng ta daih mai a ni. Ta tak chuan anni chu illegal immigrant an nih chhan chu engmah an rawn luh kha document a awm lo. Tun chinah chuan tunah document awm a tian tum ve mek a maw kan hriat thei tur chu tun thleng. Awle tuna kan sawi kha kan hre tlang theuh ang a, Burma ral tlan maw? Eng document mah an nei lova, lehkha engmah an nei lo ni tikhanin an rawn lut a ni tawp a, eng document mah an nei lova, ih saw tur hrim hrim an nei lo ni, khami vang khanin illegal immigrant a ti a. Amaherawhchu kan sawi nasat ang hu hianin kan zuk chik tawk thin lo va. Engpawh ni sela, hemi illegal immigrant hi chu India sorkar hianin a pawm thei lo va, pawm tur chuanin tikhan lehkha hriatpuina te khatiang ang chi lehkha kha a ngai a, document te kha maw? Amaherawhchu keini Mizoram te chuanin keimahni unaupui te tih avang khanin kan lo pawm a, kan lo buaipui a, a uai mek zawng te pawn maw khatiang kha Pu Hriata rawn sawi chhan kha a ni deuh ber a ni. Heng a rawn kal ho te chu illegal immigrant an nia. Mizoramah, India ramah engmah right emaw facilities emaw nei thei lo. Aw, chuan tunah khanin documents an ti mek a, i ti ta tawh Aw, tunhnai khan Central sorkarin Ministry of Home Affairs in rules an rawn siam thar a maw? KM sawm bak an lut thei lo vang, ni sarih bak an cham thei lo vang an ti a. Chumi Zokhawtharah leh Mizoram hi a lan danin Central sorkarin a plan dan chuan Burma nen kan ramri hi zanga 16 vel a nia a thui zawng hi tah hian point panga vel a siam dawn a ni entry point chumi entry point atanga rawn lut ho chu an document a siam sak anga chuanin hei enge kan tih Aadhaar an tih ang deuh hlek hian an mit te pawh an mitmu te pawh la dawn a ni khang kha India rama Awmzia chu visa on arrival ang deuh type in a siam sak anga, marawh chu Mizoram thuk tak an rawn thleng thei dawn chuang lo. Chutiang dan chuan hmang dawn a, effectively in an hmang tawh nge tawh lo ka hre chiah lo kha kha Indian a kalpui tum dan ni ta ni maw. Chuan khang zawng zawng awm lo avangin vawiin hian tu pawh hausa deuh, hmeltha deuh, zaithiam, lar deuh pawh ni sela, a rawn kal kha dan lova a rawn luh avangin illegal immigrant a nia, mana thawn haw theih. An dinhmun chu maw chuan Serfo nge an puar thiang lo hrim hrim. Aw ani chu a chiang khawp mai kha mi bik ah kha chuan. Tichuanin hei i tunah raltlan kan unau te an rawn chhuk ta a, tah hianin thawm a tam ta a ni, in hmun an lei tih ang chi te, tin ah hei eng nge nia lei theihna dan te hi an nei ngei em tih te, tin i hmun hrang hrangah te dawr te in leh lo te pawh kan han sawi ta tih ang te kha an nei thei ngei em chuan hei hi dan kal a ni em tih te pawh kha min han chhan sak la chuan a aw kha chu a zawh a indawt zel in kan inzawt tawh ang. Zawt nga khalai te kha maw tuna i rawn luh tirh a kha Serchhip atang pawn problem an nei ni i ral tlan a awm a tuna kan ngaihthlak zawh kan ngaihthlak zawh che phone a mi rawn bia kha khami case kha tuna kan sawi zawh kan sawi tum tak lai case chu ni ta ni Burma mi a rawn kal a ral tlan pawh ni lova Burma ram atang rawn pem lut a nia Drugs a khawih thin an zuar thin. Lawk chaw sa ka lo tit buai lawk che. Tah chuanin i Burma atang rawn pem lut ania i ti ta. Khami kha ani pawh kha. A rawn lut ru. Rawn lut ru aw. Illegal immigrant ania a rawn lut ru a tuna Burma buai pawh ni chiah tawh lo. Chumi hma atang chuan Serchhip ah khian a awm ve a. Mi ram a lei a in sak a tum a. Chu chu an veng VC ten sa lo turin an ti a. An han ngaihtuah vang vang khan an vengah drugs a zuar dawn a. Drugs ti mi a nia, case te pawh nei a nia, pawisa chu a nei a, a lei ve mai a, nuai tam takin a lei ve tihna a nia. Mahse chu kha kha engtin nge kan dan ang tih min zawhna kha ni ta a ni. Chuan relevant deuh mai chu maw kan sawi duh lai kha in in kha ni ta tawh. Helai inah hian in leh lo lei kha ni ta a ni. The Mizoram Land Revenue Act 2013 hi tha deuhin a lo ziak a ni. Hetah hianin kan hriat tur chu mipuiin kan hriat tur chu. Mizorama ram nei thei tur chuan hemi Revenue Act 2013 I mean subsection 16 maw 116 ah hianin domicile of the state lo chuan a hralh thei lo a lei thei lo a ti a ni. Chu chu domicile of the state tih awmzia chu domicile of the state or domicile in the state with reference to the state of Mizoram means any resident of the state whose family has been residing in Mizoram prior to 26 January 1950 ti ta ni. January ni 26 sangkha zukua sawmnga India Republic ani maw? Khami hma a an pi leh pu te an lo awm tawh lo chuan domicile an ni lo ti daih mai ni. Chumi awmzia chu Serchhip ami kha hral ram hraltu Burma pa hnenah hraltu kha domicile a ni ang pakhatna. Tin a ram lo nei hmasa tu nei hmasa tu original land owner kha chuan a kal a kal chho a kha pa khan chu tuna mi tuna kan sawi Serchhip case ah phei chuanin i tuna ral tlan pawh la ni lo ral tlan hma mi la ni chu document engmah nei lo awm ve tawh ni chuan chutah chuan a hlan a pawimawh hle em em a chu tah hianin kan han en leh dawn ta ni Act a ni ta tawh hei hi Land Revenue Rules 2013 ah chuan ti ta ni. Hemi sale hi maw ni za thlak tak mai chu rules kan lo nei tha lutuk a mahse rules nei thei ang pawh nila kan hmang tlat lo a hman a ngai tawh ta ni. Chuvang tunah hian rules hran pa siam a ngai lo a assembly ah Burma ho emaw illegal immigrant nek chetna tur hran pa pawh ngaina lang lo. Rules kan neih hian tin a ziak ta ni. Form number 11 maw application for transfer of ownership of land holding LSC emaw VC pass emaw nein Burma ho rawn lut illegal immigrant la ni maw ho te hnenah chuan an ti ta ni hralh a nih chuan a man zat lehkha hriatpui tu te pahnih tal a nei anga chuan local council emaw VC ten an hriatpuina an thil tel tur a ni ti ta ni chuan a leitu particulars kha awm ta ni tah chuan eng em emaw Maw? Land settlement Pirikal pata land nei lei nei thar tur chuan a hming pum EPIC emaw PAN card emaw UID a a lang angin a ti ta a ni. Chu pian kum pianna khua leh district pa hming nu hming a ti ta a ni. Tah hianin EPIC chu voter ID, PAN card chu India rama normal resident of India nena nei nia UID Aadhaar kan tih pawh a ni tho ta a. Tuna kan hriat tur chu Epic PAN card leh UID ah hian Epic kan tih voter ID ni lo chu Indian citizenship atan a hman tlak lo a ni. PAN card kan tih leh Aadhaar card hi chu India rama kum khata thlariat awm chin hoin India rama engvang pawn dan dan hmangin ei an rawn zawng a, rawn awm ve anih chuan India rama an deal ve thei ta a ni. Chuvangin a leitu khan Epic a nei ngai anih chu. Epic a nei tih awmzia chu Indian citizen a nih ngai tihna kum 18 a upa. Chuvangin Serchhip ram leitu khan he epic a hi a nei lo chuan a lei thei lo. Chiang em? Chuvangin chuvang kha kha ni ta chuan sumdawnna ka sawi leh lawk ang aw. Chiang ve. Kan dan kan lo nei tha vei reuh. Tuna Pu Hriata Changthei ina a rawn sawi kha VR ho khanin kan hriat thiam ka ring a, a sawi chiang khawp mai a. Epic a rawn tih voters ID te kha tih ang chi kha a nei hma kum eng emaw zat liam ta atanga he Mizoram India rama a lo awm a ngai tawh a. Tin a lo awm anih pawhin dan ang thlapa a awm leh zel kha a ngai ni tih kha kan hre tlang theuh dawn nia. Reuh lutuk a maw? Mahse dan kha nei tha mai la kan hman miau loh kha chuan engtin an awm lo a. Trade license a ti ta ni. Aizawl khawpui chhung AMC ah chuan trade license hi AMC in a pe ta ni. Thingtlang ah chuan Deputy Commissioner emaw department khami concern department LAD tih te Tourism department ni ta ni. Chuan sumdawng tur chuan epic nei ngai leh ta ni chu. Epic a nei nga tro. Epic a nei nga residential certificate a nei nga. Chung zawng zawng nei ta ni. Chuan NOC from proper property owner an tinan Burma mi in tuna kan sawi Mualpui ah Aizawl World Bank Road ah maw. Dawr hawng ve dawn a nih chuan trade license nei tur chuan khang epic te kha nei ve thlap angai ta. Chuan in neitu atangin Inneitu atangin phalna, local council atangin phalna, residential certificate tih vel nei ngai ta a ni. Kha kha dan anga mi a kal chuan tuna Burma raltlan hian dawr a hawng thei lo a, ram a lei thei lo a, thei lo hrim hrim. Voter ID kha neih a ngai. Voter ID nei ngai zel si a. Voter ID i nei loh chuan emaw hrim awmzia chu Indian citizen, India khua leh tu i nei loh chuan i che thei lo. Hrethiam em? Chuvangin hei ration card sawi kai leh bawk ila. Ration card te pawh an pe mai an tia. Kan Chief Minister pawn ration card pek a tia kan tin a ti nasa kha. Kan CM khan a ngaihtuah chiang lo a ka ngai a maw? Min zawt mai thei a, min zawt hreh mai thei a, ka sawi duh a ni vang amah ZPM a maw Pu Duang a maw hranpa kan va beihna ni lovin tu pawh sorkar sela, tu pawh CM sela dan anga kal tur a ni ta a ni. PDS kan tih hemi ration card hi public distribution system maw? Hei hi India sorkarin a khua leh tuite hnenah man tlawm zawka ih enge ni chaul rice maw buh buhfai kerosene leh LPG tih vel an nei theihna tur khanin card a siam ve ta a ni. Chuta eligibility chu ti tur chuan Mizoramah resident of the state a ngai ta a ni. Resident of the state proof tur chuan Mizoramah chuti zat a awm tawh a, hei chuti ka ni tih ngai leh ta a ni. Chuvangin raltlan illegal immigrant kha nei thei lo leh ta a ni. Chuvangin kan Chief Minister ina ration card chu pawh state sorkar hmalakna ni lo central hmalakna kha i pe ila biakinn ah te rawn khawm se tih kha chu theih tho a, a rawn ta la lut a, a rawn tawngtai ve dun ni mai a kha chu sawi ngaihna Christian kan nia kan tih ngei tur a ni. Amaherawhchu chu ration card inpek hi chi ta lo ni. Chuvangin dan loh anga phur taka kan unaute an ni tih avanga lo tawngpawng welcome hur a kha a fu lo. Chuvangin dan loh angin thil tam tak kan ti a, tak takah chuan duh ila chuan kan sorkar hi strict sela chuan danna tur dan tam lutuk. Khami bikah khanin nia Chief Minister khanin Pu Duhawma khanin Assembly House ah meuh i voters ID, ration card te kha han thun mai ila nei ve mai se a tiin ha kha kha enge i ngeih ve dan le han react teh. An zia chu maw Pu Duhawma chu ram hmai a ni ve maw kum 40 lai CM nih tuma khel a nia. Mizoram a vei a, a hre bawk a. Amaherawh chu a dan lampangah a chiang bik lo ni. Tunah pawh khatianga illegal immigrant kan tih te lo lak citizen ringawt emaw, ration card lo pek emaw, voter ID lo pek a kha state subject a ni lo hrim hrim a ni. Citizenship kan tih hi Union list kan ti a, chu chu central sorkar hna ni ta ni. Mizoram assembly lo pass ngawt chi pawh ni lo. Entry union list awm a maw constitution ah hian union list awm a, chu chu central sorkar bik, state list awm a, central state sorkar bik ina dan a siam theihna. Concurrent list an tia central leh state in a siam theih awm ta ni. Union list kan tih parliament leh central sorkar ina dan a siam theihna bik atana entry number 17 ni ta ni citizenship kha citizenship chungchang hrim hrim kha chu helamah an sawi kan sawi phalo hrim hrim phalo hrim hrim chuvang lo niang hming tih te kha khami kha in lo assembly record awm leh nghal a sap tawngin tuman in leh sak sela a nawi der chuvangin kha kha chu kan in hmangaih ni pawn ka sawi fo thlengin Burma chhang te an tam ve mahse foreigner ni tlat Burmese citizen nih miau avangin chuan kei chu Indian chhangte ka nia ni chu Burmese chhangte ni mai chuvangin in thisenah thui tak lo inzawmin pi leh pu te cousin te grand nge ni uncle an ti tih vel te pawh nei kual pawh ni la kan legal status ah chuan foreigner illegal immigrant an ni chuvangin kan CM in a sawi hi a ngaihtuah chiang lo tin kan duh tak tak a nih chuan ka sawi leh thin a. Chakma ho an pung chak an ti a ni. Chakma ho an pun chakna chhan chu an chakma ho Bangladesh atang rawn lut duh te kha India rama Mizorama tlabung bawr vela chakma lo awm tawh te khan an hrethiam a. Chuan official level ah an va bribe thin a ni. Chuan ration card nge ni residence certificate tih vel an siam sak tak avang khan an hmuh dan kha dik lo mahsela khang voter ID tih te kha an nei ve tak avang khan pung ta a ni. Chutiang ang chuan Ti ve dawn ta ila chuan a rukin dan dik lo ni chu ukil nihna emaw responsible citizen nihna chuan kha kha ka sawi muai lo va, kha kha thil awm thei chu ni tho a, kan unau te ngaih ngaih an nia an ti a ni. Tin tungin zingah hmannia kan interview podcast avang khan tungin zingah Singapore atangin nula pakhat in min rawn phone a ni. Chu nula story chu ka sawi lawk ang a more interesting. Thla khat a niin a nu leh pa in then a ni. Champhai an awm a. Chuan a nu ti ngaihna hre loin Burma a chhohpui a ni. Chuan Burma a chhohpui a, a lian ve tawh tunah kum 27 vel a nia. Singapore ah hna thawk a ni. Chu chuan ka pu eng Mizoram ah khan voter ID nei ve ka duh a, Indian citizen ni ve ka duh a, ka ni thei emaw ti a. A pian khan a nu leh pa Indian a nia. Sangkhat zakua sawmkua pakua velah ka piang a ti Champhai ah. Chuan a nu leh pa Indian a nih chuan by birth in by descent in Indian citizen ni nghal ta a ni. Bawi ka hre lang che eng nationality mah i ni thei lo zawk a nih chu. Indian lo chu ni ngainawm hle nem. Tunah khan Singapore ah khan eng lehkha in nge kal ka ti. Burma lehkha ka siam chawp tir a ti. Chuan Mizoram ah lo haw tai la engtin tin lo haw tai la ka pu ni har ang em a ti a. I nei ngei ngei tur zawk. Hrethiam em? Chuvangin an nu leh pa te an pian laiin Indian citizen an ni a, Mizoramah India ram an pian phei chuan an ni ngei ngei tur. An a mawl avangin tinna chang a lo hre lo va. Chuan kan podcast kha lo en ve a, Pu Hriata risk ve teh ngatia rawn risk a ni. Chuan ka lo guide a, June thla vel emaw ka lo haw zawk ang a tah chuanin min buaipui ang che aw ti ta a ni. Hrethiam em? Chu Burma seilian leh tih vel pawh kha an pianna ina zir phawt chuan an nu leh pa te Indian nih bawk chuan an Burmese thei lo lawm. India ram ngei ngei zawk tur a ni tih kha kan sawi kai lawk a positive side a lehlamah Burma kan unaute awm hrim hrim kha kan va diriam lo. Kan MP in niminah a sawi a ka rilru tina deuh hlek a. Pu Vena maw? Pu Vena hi pa pa butut ve deuh nia. Amah chu a legal knowledge leh a constitutional grasping a kha a hriatthiamna kha a thuk thin lo va. A sawi chu tuna kan Burma unaute raltlan te lo diriam a lo vau ho hi chuanin hnam an chiang lo a ni ti. Nationalism an chiang lo a ti. Ka sawi duh chu Mizo in nationalism kan nei tawh lo. Nationality kan tih chuan form fill up reh reh tawh University kal dawn emaw passport i dil dawn emaw engemaw nationality chuan Indian. Indian kha nationality ni rih a, mahse Indian ramah Mizo kan ni. Chuvangin kan Burma unau te hi kan tawngpawng huat a ni lo. Tha deuhin a luh ve theih. Tak takah phei chuan kan duh nih chuan awm tha ho. Kan unau te pawh hei sual sual chu tumah kan welcome lo va, Mizoram mi leh sa pawh maw kan ti thei. A hran pahin Mizoram Mizo te hian Burma kan unau te kan haw lo tih i channel kal tlang ka sawi dawn chu. A lawmawm. Tichuanin illegal immigrants an nih atang hianin enge Mizoram an rawn lut a, tichuan eng chen nge an tih ve theih? Illegal illegal immigrant kan tih hi maw official in tih theih pakhat mah nei lo. Man vat tur a, man a chhuah chho tir tur. A nihna takah chuan India rama rawn luh dawn hian visa an nei ngai a, tourist visa maw working visa maw eng eng emaw India hian an Illegal immigrant hrim hrim dan lo rawn lut hrim hrim kha chu engmah kha an ti thei lo a ni, an ti thei lo thuai a nih chu. Engmah an ti thei lo va, reilo te ah a dan angah chuanin haw tira thawn chho leh nghal tur a nih chu. Khatiang kha a dan ang phung a ni a, Pu Hriata Changte hriatna a ti zau thin khawp mai. A nei ve tho a, USA ram dang bawk khuan khang kha nei lo a an rawn lut a nih chuan engmah rights an nei lo ti thei labour ah pawh i chhawr thei lo man a thawn tur ni ta a ni khalai tak kha illegal immigrant kha maw kan kan sawi lawk ang ka tawng hman hi thenkhat chu nan te hman nia pawh USA atangin Chin unau te min rawn phone a maw tukhan Pu Hriat i ti deuh lutuk a ni an ti englai kha nge ka ti i manna tur number te sawi vel an ti sawmi CID tlang bung nge bungkawn maw CID tlangah sawn foreigner registration office awm a ni senior SP na ho a chutah chuan Foreigner reng reng Mizoram ah India rama rawn luh khan an report thin tur a ni. Mahse kan unau te kha report ve ngawt turin eng permit mah eng document mah nei si lo ni. Oh, foreigners tur ang khan tiraw? Foreigner pangngai, American emaw British ar emaw Mizoram a rawn lut a tourist ang emaw working permit nia rawn kal an ni ve si lo ni. Chuvangin sawlai sawn duh chuan report a an man nghal hmak thei. Chuan duh dik dan dik lo a rawn lut document nei mumal a rawn lut ho te kha illegal immigrants kan ti ta a ni. Chung chu engtin nge hremna ka sawi lawk ang aw. An lo hriat ve vek atan maw. Kan din. Tunah hianin Pu Hriata hianin illegal immigrant kha a hrem thei dan ang chi a rawn sawi dawn a ni, a va pawimawh dawn em? Hmun dik tak an hria anga chutah an fel viau chuan polite deuhin awm sela tiraw, in la pawr miah lovin an drugs tawlh vel atangin pawisa an nei ngah avangin ram leh ham ham te tung vel kher lo sela nge chak zum deuhin awm ve sela tiraw an mikualna khan. Heta a sawi dan chuanin Immigration leh Foreigners Bill 2025 hi tunah hian ti tep a. Tuna awm danah chuan Foreigners Act 1946 leh Passport Entry into Indian Act 1920 in a sawi dan chuan mana thawn haw tur ni ta a ni. Chuan kum riat zel tan theihna leh cheng sing nga ti ta a ni. Chu chu tih put an tum a ni. Dan dik lo a paper lem emaw khatiang paper nei lo an rawn luh reng reng chuan nuai nga an fine tawh dawn ni. Nuai nga fine a chuan chutah ngawrh lawkin a nuai nga leh a hun chhungah hian ti rei lo ni hi. Kum nga tana nuai nga fine tawh zawk tur a ni ta ni. Tin khatiang lehkha dik lo lo siam sak ho ang chi kha i khatiang ang foreigner illegal immigrant ang tho khan man thei an nia. Chuan kum hnih an man anga chu pawh chu kum sarih. thleng pawh nglo thei ni ta ni. Fake documents fake documents lo siam sak ho kha VC te emaw BL lo emaw lo in ti smart deuh sangli sanga ei lo duh ho kha man chuan nei chuan maw kum sarih thleng lung in tan theihna ni theihna helai te hi kan sawi dun chhan chu a nihna tak taka a dan leh dun ang taka kan kal dawn chuan thil a awlai lova a pawr chi vak lo. Entirna a inlak lar chi vak lo. Foreigner kan ni a, tunah pawh entirna tunge ni kha hmeichhia inti lar ve deuh Margaret an ti emaw ni. Tunah aw social ah pawh social media pawh an ti lar hi heng hi engtin nge rawn luh. Illegal immigrant ni ta se man thut sel an ti aniang. Tunge kha zaithiam pa kha Suma mi kha. Benjamin Suma te pawh tiraw a kal chho a tiraw lar lutuk. Fans following pawh ngah lutuk. Mizo tak chuan kan kan pawi ti miah lo. Mara chu a han ti han ti a. Date of birth birth certificate lem a lo siam a. A lo siam maw? A lo siam a. Farkawn a pian tir phawt a. Farkawn ring chuan hmun a mawni chuan pui a mawni transfer leh vel. Chuan a lem ang an tih kha chuan chuan a titu te thleng khan a tawrh thei tih kha ka sawi duh a. Chuvangin kan legal status a kha kan chian loh chuan inti lar vak pawh chi loh. Nia ui tuna i rawn sawi kha pawimawh ka ti tawp a chhan chu tuna election i kan VC local council ah pawh khanin raltlan ten vote an thlak nasa lutuk a tih te kha thawm a awm a nih chu chuvang chuan fake documents siam te kha a pawimawh ka ti tawp a nih chu i rawn sawi kha maw aw. Sawi kha nia vote an vote tir chuan Indian citizen ah kan let tawh tihna a ni. Indian citizen a leh dan ka sawi leh lawk ang maw. Indian citizen a luh dan hi a awm ve nual a ni. A kan ti lawk ang a. Pakhat hi chu by birth tuna ka sawi nu Mizoram ah piang a a nu leh pa Indian an nia Burma chho a Burma atangin Singapore a awm a by birth a ni thei hrim hrim kha nu kha. By descent i nu leh pa te pawh i nu leh pa te kha Indian an nia UK ah i piang daih a Indian citizen la ni tho. By registration chu Entir nan India khua leh tui a bik takin mipa Sap nula in African nula in Mizo mipa an nei a. Mizo mipa kha Indian citizen nih chuan Indian citizen ve nghal dilin. Chuan tuna kan Burma unau te ho Indian ve dan tur lai ber hi by naturalization an ti ta a ni. Chu chu tunah hian a lan danin i Citizenship Amendment Act maw Amendment Bill kan tih Indian a siam kha Afghanistan, Pakistan leh Bangladesh tan a hman tur ni ta ni. A rang deuh. Kum 11 ngai loin kum ruk ah ni ta. Mahse Burma tel lo ve thu hlat hlau a. Ta chuan Burma hovin a kan unau tena foreigner ho an atanga Indian citizen ni tur chuan kum 11 an awm hnu ah maw an dil thei. Ta chuan dil tur chuan buaithlak lai taka chu case pakhat ka sawi leng a interesting nan. Mahni veng pakhat atanga Aizawl atangin veng pakhat atangin nu fan rawn kal dim dim a ni. An nu khan Aizawl ah hianin ngai nei pasal a nei a. A pa Mizo pa ngai. Chuan an fate pathum nula tawh hlawm kha kum 25 in nei tawh a ni chu. Chuan voter ID nei ven duh a. An local council kha mi veng khan an phal lo ni. Aw looks kan pawt chat lo che chutah an nu chu Foreigner Burma chang rawn kal an ta. Chuan chu chu documents pangai takin a rawn lut em? Hai chu a lut lo ni chu. A lut lo a pu hriat kum 30 ka awm tawh a ti. Amah kha kum 50 vel a nia. Kum 30 ka awm tawh a Mizoram ah an sawi danin advocate ho sawi thenkhat sawi dan chuan kum 11 12 vela Indian citizen a nih thei lawm. An ti a ti a. A dik chiah a ni. Mahse khata ka lo hrilh chu a rawn luh khan permit visa emaw eng emaw document fel tak nen rawn lut sela chuan kum 11 12 a apply ve thei. Indian a ni ve mai ang mahse apply si lo nih chu. Apply loin kum Umm tuna pawh hian a rawn sawi kha a pawimawh khawp mai a. Hemi ang chi hi Mizoramah hian an va lo tam dawn em aw ka ti. A chhan chu foreign atangin Mizoram an rawn lut a. Engmah visa te khati ang lehkha document pawimawh kha hetah foreign foreign a ni miau a Burma te chu India rama an rawn luh hianin phalna khati ang ih visa te leh khatiang document neuh neuh kha ih thil pawimawh kha a ngai a ni. Khatiang boruak chi ah chuanin kum engzat pawh awm se hetah India ramah Mizoramah maw citizenship nei turin engmah a apply thei lo va, chuvang chuanin hetiang ang chi engmah apply thei lo kan tih chi maw foreign atanga India rama Mizoram a rawn lut mawl tawp ang chi kha an va han tam dawn em ka ti ka ngaihtuah deuh mai mai a, ih ka zel dinna ah pawh maw viewer ho pawh khanin hetiang chi hi han ngaihtuah han ngaihtuah chhin ula ih Mizoram a rawn lut mawl tawp hi tam tak an awm dawn a ni, an tam dawn lutuk chi chu kum 20 chuang kum 30 chuang maw kum 40 chuang thleng te a aisang te pawh a ni ang. Khatianga Mizorama rawn lut a rawn lut mawl tawp a, citizenship han nei han pawng pawh inneih sak inneih tir ringawt kha enge Mizo leh Mizo kan nih avang pawh khanin kan lo neih tir thei a ni. Chu chu hemi hi Pu Hriata Chhangte pawina tuna a rawn sawi mek hi a ni ta. Chuvang chuanin hetiang ang enge dan lo kan tih chi maw? India ram an rawn luh dawn a, foreign atanga an rawn luhna tur atana thil pawimawh lehkha pawimawh visa te leh thil dang tam tak kha engmah nei lo a rawn lut hi an va han tam dawn em? Kum 30 chuang a lo awm tawh a, kum 30 chuang India ramah dan lovin a rukin awm tihna a ni. Chuvangin tuna ka sawi ho kha a entitle leh chuang lo a ni. Chuvangin India rama rawn luh ringawt kha a ni lo a, dan anga rawn luh a, haw leh pawh ni sela India ramah kum tin thariat vel awmin kum 11 chhung awmin by naturalization a dil thei chauh. Chuvangin rawn luh hrim hrim emaw awm hrim hrim kha qualification a ni lo. Properly legally a a rawn awm a ngai. Ani chuan han sawi leh ta ila chumi pawh chu dan lova rawn lut a ni ta a tiraw? Amah pawh khan amah pawh khan man a hnawh haw tur a ni ta. E hnawh haw tur. Ani khan hriat. Ani thei miah lo tihna mi Indian citizen. Ani khan thiam sela chuan Mizo Mizo Indian mi pasal a nei a tiin passport office a maw a ka ti aw hemi foreign registration a maw Ministry of Home Affairs a maw deal sela a process kha fu tur a ni. Mahse chutah pawh chuan a dil ngam lohna chhan chu a rukin rawn lut a. A ruk a rawn lut pawh kha dil thei lo a ni. Chuan eng anga ruk a rawn lut man i nih phei chuan Indian citizenship i dil thei tawh lo. Man i nih hlauh chuan. Chuvangin Thawveng deuh a Zokhawthar a rawn chhuk thlak a hawi zek zek a, Aizawl veng khawi lai emaw in lak happening vak kha chi vak lo. A nih tak chu. Tichuan han zawt leh ta daih che a, hei kan unau raltlan te an rawn chhuk nasa a, tah hianin i Aizawl ah te pawh aniang a i hei enge crime rate a sang an ti a, heng te hi enge i ngaih ve dan le? Crime rate sang tih hi a dikna chen a awm ang a maw? Mahni ah Aizawl SP ah kha Tuirial Airfield case David case kan buaipuina khan Pu Pu Rex-a SP hianin Pu Hriat social activist angin in strong a nangni chu lehkha thiam te in nia in influence a zau a khawngaihin hemi David-a case ang chi bakah hian drugs hi buaipui te ti a ni. Enga tinge ka ti a Mizorama kan crime za 80 deuh tawh hi drugs related vek a ti. Pawisa ruk intha maw mi in va luh rape thlengin khang kha. Mizorama zaah 80 chho vel a nih chuan a va turu ve. Drugs abuse na drugs addict ho chet dan ni ta ni ti. Tin chu drugs a chu Burma atang rawn kal vek ni ta ni. Mara chu hmanni a ka sawi a podcast ah pawh ka sawi kha ka sawi nawn leh duh chu Burma ho kha rawn lut then then a drugs an rawn ti ringawt a la ni lo. Aizawl ah Mizoram ah thawhpui nei thin. A dik ang chi chu. Chuvangin kha mite khan tunah pawh hei social media hmanni pakhat Burma lam atang rawn comment ah chuan aw in duh em alawm. Burma lam atang rawn comment la maw? Aw drugs rawn kal number 4 kha in duh hem huam he em lam alawm ati. Mizia chu a market a tam lutuk a. An sawi dan phei chuanin Burma lam atang rawn lut hra tak tak ho phei chuan man lo ten a free in an tih tir phawt a. Vawi hnih vawi thum an tih hnuah addict a. Lo thei lovin pawisa ruk emaw nu leh pa te vau emaw. Tuna Pu Hriatana a rawn sawi kha a va pawimawh em? Burma atanga number four damdawi rawn lut a hi. Hetamah Mizo te ho bawk i lo thawhpui thawhpui thei an lo awm tihna a ni mai a. Thawhpui thei awm miah lo se chuanin rawn luh tum pawh ni se engtin mah a rawn lut thei dawn lo hrim hrim tih kha a hriat a ni. Hei te chu i social media te pawh kan hriat tlan vek ka ring. Tunah khan kha a rawn sawi a. Burma lam atangin Mizoram lampang chuanin damdawi in duh em alawm tih ang zawng te khanin tawngkam an rawn nei tlat mai a, chuvang chuanin khi lampang Burma atanga damdawi rawn lut, rawn keng luh tum a, hei an lo man te pawh hi maw? Chu chu Pu Hriatana a rawn sawi pawh kha a ni a, a zia lo tak zet a ni. A ngai ta a ni. Chutiang khawpa rilru chhia an awm an vai zawng ka ti chuang lo. Tak takah chuan kan sawi fawngin khawchhak atang rawn lut vek kan nia. Chuvang khawchhak chhuak vek kan nia. Kan kan thleng thla hma then an thleng rawn thleng thla a ni mai a. Pawimawh ta em em zawk chu kan unau te kan tih ang hian min unau ve vak lo. Unau te maw tina ka nau i ni ta, ka fanu maw i ni ta, khaw dangah pasal i nei a, kan inei rawn haw in kan inchhung ti tawp zawng leh ti hrawm zawng i ti dawn lo. In unau a nih chuan. Kan fate nen i unaute nen khan inngei anga hmasawnna tur zawk kha insawi ho tur a ni. Keini ah chuan drugs an rawn phur thla hlawk chuan okay an ti. Chuan ram an lei leh a tiraw? Ram an lei chu Serchhip ah pawh case kan nei chiah chu ngati nge in awm tir duh lo ka ti a, drugs thing mi ni tlat a. An man fo tawh a. Kham khami te kan veng awm kan duh bik hleinem an ti. Hrethiam em? Chuvangin tuna kan sawi kai zawk ah chu Serchhip case ka kal let leh lawk na. A relevant em avangin ram nei Serchhip khawmi leh sa dik tak Indian citizenship lian tak hnenah pawh lei mah sela. Sale deed an siam khan tih chu nek nek anga a ram neitu nihna sale deed chuan a pe ta a ni transfer of ownership. A ram neitu nihna sale deed chuan a pe a mutation an ti registration an ti lo ni pawn. Mahse revenue rules khan 2013 khan domicile of Mizoram a nih loh chuan lei thei lo. Chuvangin a dan anga kal chuan Thawn chhuah tur tam viau. A dik chi a ni. Tlan kher lo pawh. Drugs rawn lut kha kan han sawi ta. Tuna dan anga a kal chuanin thawn haw tur thawn chhuah tur an tam ngawt anga tih kha a va dik em? Dan anga rawn lut Burma atanga dan anga rawn lut hi an awm mang lo mai thei a ni. Chuvang chuanin hetlama kum tam tak lo awm tawh si kha an tam dawn bawk si a, chu chu nichina ka rawn sawi tawh reng kha a ni a. Chuvang chuanin dan anga rawn lut ni si lo, rawn lut tawp a, engmah document pawh nei si lo a kha. Mizoramah hian tam tak an awm dawn a ni. Kan in en liam mai mai tawh a, kan in phek en mai mai tawh a, tin a mak ka ti em em a chu virus te ho khanin in lo chik ve em thin a na, social media ngah te pawh Burma foreign atangin India ramah Mizoram a rawn kal a, a rawn kal mawl tawp a, engati nge hetianga dan anga rawn kal tum a, Hetiang ang document pawimawh buaipui hi a harsa viau em maw ni le tih hi ka ngaihtuah thar ta a ni. Dan lo deuh hlir a, rawn kal heta inbeng belhin tam dawn lutuk. A rawn lut mawl tawp em maw ni thin le aw tih kha ngaihtuahna khan a awm ve a ni. Enge viewer ho te khanin kan hmuh dan leh kan ngaih dan. Khatah khanin trade license te hi tunah hian kan strict takin kan kalpui niin i hria em? Enge Kalpui lo ni chu chu. Heta a ziah han sawi zau teh. Aw heta a ziah dan khan maw trade license kha ziah dan chuan trade license certificate nei tur ho hi maw epic a ti dei a voter ID nei lo sumdawn thei lo phawt a chuan tribal area chuan i vai ho in an sumdawn dawn pawn permit special permit an nei ngai MC nia nga chu mai bakah nena takah phei chuan court ah phalna an dil ngai Epic an nei thei lo, epic nei lo na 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 kha trade trading sumdawn kha thei lo a. Hrethiam em? Chuvangin heng heng NOC property owner khan lo ti pawh ni sela. Tin buaithlak deuh pakhat chu maw Serchhip case ah pawh nia nga Aizawl case ah pawh ni tho nga. Ram neitu te hian Burma mi pawisa kan duh avangin kan tih haw tir thin. Chuan a han bei dawn tak tak no no kha chu kan kan in a nih kha pawisa kan nei lo kan sak tir alawm luahtu kan nei lo a sing khatin a hmai min luah a sing khan kan luah duan tia chuan kan luah tir alawm ti ta a ni chuvang keini Mizo ho Mizoram Mizo ho te pawh kan hausak thut thut duh thin avang leh dik lo a kan hausak kan pawi tih lo vang hian Khami laiah khanin hei tunah Mizo in dawr te pawh an enge raltlan te pawh ai tam zawkin mahni Mizo pui te aiin hrethiam em khatiang khan an han ti ta nia hetah hian enge i ngeih ve dan i Chu chu ka sawi fo thin a maw Kan sum duh vang chu ni pawn pakhat em em a Kei chu ka frank a maw min hriat angin I speak from my heart maw open open speak open speech a ni ta i tunah hian an sawi dan chuan a dik leh dik loh ka hre lo kan sorkarin i channel thin a hre mai thei a an lo check anga tuna new market an sak thar sawn thim ania Burma ho in book deuh vek tawn thi oh chu chu tinge Burma ho in book thei epic an nei mi hemi local mi an nei mi ka ti tu tu te mom hming an book ani chu tin tluang i ching veng chu chu heta Paulian mangan Paulian manga I hmingin buk rawh dawr kawng duh kan ti duh tlat a. China heta social media pakhatin number 4 te chu engah nge ka rawn phurh thlak lo ang a lei duh tam em alawm. Ti ta ni. Chuvangin nge arpui nge upa artui tik deuh khan tu thiam lo nge ti khan kan tel ve tho. Marawh chu kan sawi ang khan an thiam em a. Mi rawn addict tir a. Sum leh pa hi Mizo Christian te hian ngai tawk kan ngaihtuah ngai. A sap tawng chuan an ti an ti money is a good servant but a bad master an ti a ni. Sum leh pai chu kan mamawh vek, vawksa lei nan, zawngṭah lei nan ngai maw mamawh ta ni. Marawh chu sum kha va pathian loh tur, sum kha hman tangkai tur. Chuvangin sum zawk kha kan hmang tangkai ang, sum kan pathian loh tur. Chuvangin Vawinia lana pawimawh em em chu a hminga Kristian ni ho hian. Pathian Pathian tih te aiin sum kan Pathian zawk. Nge ni nge ni a nei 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 nung nung kha an Kohhran ah pawh an tla tlum. Kohhran tlak tlum dan tha ber chu thawhlawm thawhlawm. Burma atanga drugs atanga i hmuh nge, KS in din atanga i hmuh nge, illegal smuggling nge pawi lo. Pawisa i thawh chuan Sunday school zirtirtu ni un. Kan dem lo. Nia, nia Mizo mipui te pawn kan hriat a tha a chan chu i dawr te kan han luah tir tawp a, hetah te pawh khanin han dan ang thlapin han en ta se epic number te tin i residential certificate te pawh a ni ta khatiang te kha kan kan keimahni pawh kan in en ve ngai khawp mai khami bikah kha chuan. Chu chu tuna sawi kha kan kawng lawk ang maw ni mai mai teh se tih kan nei ni. Mizo tawng hian vai hman deuh khan vai pakhat hian the nge ni Mizo a tawngkam in in hnamin a in tawrh tur chu mei mei a ti vel mei mei nih kha aw lo ti ve mei mei rih phawt rawh se an tia kan mei mei khan tuna min hnawt chhuak mek min that mek min min ti hrawm mek chuan mei mei lo ang u dan thlapin Pathian ṭihna nen emaw Pathian em em pawh kan ṭih vu tuk nih loh pawn khawvel dan tal hi zawm ta ila chuanin rule of law a lal chuan kan ram kan state a nuam dawn chu chu rule of law awm lo maw a pawisa nei piang kan kan buah tha ni mai. Tichuanin kan zawt leh duh te chu refugee tunah Burma unau te chu lo theihnghilh ta ila illegal immigrants an ni kan ti ta a refugee te hi I entir nan tunah kan ram an rawn tlan ta, engtia rei nge an awm theih? Chu refugee kan tih chuan maw India in a refugees a recognize an awm ve ta ni ka sawi kha Tibetan tih te. Tibetan chunga tinge kan tih chuan China in Tibet a annex thut a va ti buai thut a chuan Nehru hun lai tawhin kan khaw ngei a chuan India ramah rawn kal a sumdawn te pawh an phal a school te pawh an lut thei a Tibetan ho hi central service ah te pawh an lut thei ni aw. Tiang khawp khan an lut thei. Chu an proper refugee nih chuan entirna an awmna hmun te special in an fooding lodging thleng in a ngaihtuah ve. Chu chu refugees an nih chuan awmzia chu an ram a la buai riau vangin China kha Tibet atanga la in withdraw lo vangin India hian Tibetan ho kha a dah changkang a la dah chho reng. An ram a buai chhung chu an awm thei tihna a ni. Chu chu India in a a thu thu ni tawh. Hrethiam em? Citizen angin right an claim thei lo va, amaherawhchu chu special facilities a pe nasa lutuk in ti hian Tamil Sri Lanka Tamil Nadu Tamil ho hel avang maw te Chakma ho te pawh tuna Arunachal ah Kaptai dam avanga kal ho kha Chakma ho kha refugees an lawm lo. Nia i hmani broadcast kha kan sawi nawn leh lawk kan sawi leh lawk duh a i citizenship of naturalization by naturalization aw aw by naturalization pawh ni lo citizenship by donation te hi Maw? Hei a awm thei dawn hle in i ring em? Eng nge ngeih dan? Citizenship by donation i tih awmzia chu min pawisa nei sela officials a leng a a tih theih chu chu dan lo a nia. Ka sawi ang khanin illegal a rawn lut nen khan man thei reng a. Duh chuan kan ti rem duh tak tak awl lutuk. Tunah pawn ka ngaihtuah mai mai vawiin ei rawn kal hma khan khating lampang buaipuitu NGO maw office kha hawng ta ila ka ti ni. Rawn report ta chur chur mai sela thla khat chhungin kan in Man pui thei hman in a rinawm. Tichuan hei Burma lam atang kan unau rawn chhuk Mizoram Mizoram a rawn chhuk te pawh i India ram hmun hrang hrangah an kal kan hmu ta a ni. Chung chu thil theih a ni ngei em hei hi? I sawi awmzia chu Burma lam atangin rawn kal a, visa nei mumal lovin Zokhawthar rawn chhuk thla a, an zin ta an thlawk ta. Kan hriat tur chu thlawhna ticket kan lei dawnin emaw Train ticket kan lak dawnin photo identity card a ngai thin ta a ni. Chu chu anni chuan dan loa an rawn luh si chuan visa an nei lo tihna a nia, India ram atangin visa an pe lo, an hmu lo tihna a nia. Tah chuan photo identity card kan hman lar ho chu pan card, Aadhaar leh Epic voter ID ni ta a ni. Khang ho kha show tur an nei ve ni mai. Dan lovin. Chumi chu dan lo an nei theihna lai taka kha Mizo Kristian ram kan tih kha ni leh ta a ni. A in a in kai diat chho vek mai ni maw? Zing zing tawngtai kal hrat ho kha kan ni leh ta. Awle. Tichuanin hei nia tunah kan case khawih lai pawh raltlan chungchang a ni ta a. Tichuanin Mizoram sorkar hian hei enge engtin nge hma la se i ti a chhan chu tunah pawh kan kan future tura lang nghal ruak tawh mai a. Tah chuanin engtin nge Mizoram sorkar hian nangmah ngaihdanin hma la se i tih dan? Takhan ka sawi chak lutuk a ni mai zawk a maw? Nuihzathlak deuh mai chu kan sorkar kan indin dan hi. Chuan mipui mla kan bial sawmli kan then a, kan vote ta a ni. Chuan kan mla, mla kan nih chu Member of Legislative Assembly tiin a ni ta. Chu chu mla hna ber chu dan siam a ni ta a ni. Dan tha deuh deuh kan siam ve ngei ni. Mahse actual chuan dan lampang kha tunah pawh. session a kal mek a, dan hrang hrang bill hrang hrang an pu lut a, bill ah an thuk lo a ni. Awmzia chu dan khan kan ram tan in the larger interest of the public a ni em, kan thatpui dawn em dawn lo em, ground water, ground water regulation development act hian thatpui em tih lampang tui lo. Kan mla rual leh minister ho rual hian an mla nih chak chhan leh minister nih chak chhan kha ram leh hnam tana contribution neih vision an neih that avang ai maiin contractor nih duh chak vang ni ta ni. Tam ber chu mla minister anih chhunga in leh lo in din hman lo chu a mawl. Mawl mawl khan duh bik vak lo ni. Chuan hausa tlangpui ta. Chuan tunah hian kan sawi duh lai taka chu khami dan kha chu kan siam tha. Tin, dan hi Google te lam tawh a, internet chak tawh a, copy paste copy paste tur. Maharashtra in engtin nge siam, Sikkim in engtin nge siam, a pdf in a awm a, copy copy paste ni ta ni. Kan dan tam tak phei chu Assam dan kan copy hnem lutuk a, kan sawi thenah pawh chuan Mizoram danah hian Assam chin ziak te la tam an ti. Copy paste kan uar lutuk a. Chutah tak chuan kan ram hruaitu te hian serious takin chu tunah ka sawi contractor ka tih khan vai chin bik lo a i a site awmna tur lo lampang chin tui lo ni thim sum project re pawh site awm lo na zawn tui lo va site awmna tur chuan ti huam rambuai lai ka sawi thin a sam nena kan buai kha ka tui thlawt ta pawh khan enge problem ber ni hriat an tia rambuai hi helai boundary issue hi contract in ti thei sela Maw tah chuan kan ti vat ang, a inchhut ang. Chuvang tak chuan an ti tawk an tawk lo an ti lai tak kha pawimawh em em te chu kan ram hruaitu ten dedication tak tak an nei lo. Nei sela chuan ha ual lutuk. 12 lakh population ania ka sawi fo thin a, 20 leh 21 nge hnih hnih aw ka hre lo a, mnf hun lai khan bill an pass ve a ni. Chumi bill chu Mizoram Census, Mizoram Household Census, Bill tih maw ni awm a ni. Pass ve thlap a ni. Chutah chuan synopsis ah an siam chhanah chuan Mizorama Mizo khua leh tui dik tak, India khua leh tui dik tak tih nang maw? Tena buhfai ration zawng zawng te an hawn dik a, sorkar tana planning awm fel theih nan census te nau economic census ang kha neih ve rawt a ni. Pu Zoramthanga tawng duh lutuk sap tawng thiam si khan a ziak tel ta hlauh mai further ka en a ni ka hmu maw? Bakah further tih ziak ta a ni comma this also will help in detecting illegal immigrants or illegal foreigners in in the state of Mizoram tih ziak ta. Kha kha governor in a pass duh sak ta lo a ni sign duh sak ta lo a governor in president of India hnenah thawn a kan mualpho der. Chumzia chu To detect illegal foreigners a kha state hna ni ta si lo ni. Chuan a detect tu tur chu central an nia. Central in a detect tu tur ber a nei chu ngai foreigners foreigners registration office nei ta ni. Regional foreign FRRO an ti ve maw. Chuan tunah hian khang zawng zawng kha i ram leh hnam hmangaihna nen ti ila chuan tunah pawh hmannia podcast ah khan ka sawi a mamawh nen kan podcast nah khan duh ila chuan thla khat chhung kan rek vek thei. Avang chu branch yma in an lo ti anga, MZP in an ti anga, maw Mara ah chuan YLA maw an ti anga, Mara Student Association pawh lo ti mai ang. Kan duh tak tak chuan khami duhna determination political commitment kan nei ta lo ni. Chuan dan eng anga mawi kha kan lo sir ta tawh a, tuna revenue dan te kha en uluk chuan chet chhiatna tur awm lo hrim hrim. Mahse dan kan siam a, kan copy paste a changkang deuhin kan siam ve a, theihnghilh hmak. Kan concern minister ten kha dan kha an dawhkan awm ang em, an keu ve thin ang em tih ka ngaihtuah thiam lo ni. Chuvangin tuna kan sawi zawng zawng kha hriat a chhangte level chuan kan tui. Mahse ram hruaitu kan ni ve tlat lo a, a hruaitu leh thuneitu tena an tui loh kha chuan buaithlak ta. Kan ti ve thei chu tui lo thei lo a nawr, public pressure siam a ngai. Tunah rih chuan kan kan la sluggish Kan la ngai pawimawh lo rapthlak kan ngai pawimawh lo chhan pawh ka sawi ang khan china i foreigners ho rawn lut legal migrant rawn lut ina engtin nge tih kha citizenship by money donation citizenship by donation i tiang chiah khan kan ram hruaitu te hian citizenship foreigners illegal immigrants tih te hemi tha lo a dik dik a Pathian thu ni. Sumin ka hlawk pui lo nih pawn a Pathian thu. Kan ram leh hnam chhan nan a pawimawh. Hrisel taka than nan pawimawh ti commitment in har lo rap rap ka la nei lo. An nei thei ang an duh chuan ka sawi tum leh pakhat chu kan nun kawngah hian khawvelah hian engpawh ti la pawimawh ber chu kan ngaihtuahna. Kan attitude kha a fuh chuan maw society kan din ve a positive progressive passionate kan ti a. Positive God kan nei a positive believer kan ni tur ni. Progressive kan tih chu nimin a inven ah hma ka sawn tur a ni. Kawng tin reng ah passionate kan tih chuan kan thil tih tum ah kan duh ngawih ngawih tur a ni. Kan passionate tur a ni. Must be passionate about your vision, must be passionate about your dream. Khang kan nei tlat lo a. Heta floating businessman angin kan ram hruaitu te hian min lak hruai tlat a maw. Chuan khalai tak kha chu sorry maw sorry state kan tih thei a ni lo. Awle, Pu Hriata Chhangte, a thusawi kha a va pawimawh hlawm ve le. Hriatna tizautu atan a pawimawh tak zet e. Viar ho khanin eng nge kan hmuh dan te i a thusawi hrim hrim ah khan kei phei chuanin i va ngaihtuah thar te pawh ka nei nasa a, i hei thil tam tak tunah khanin a rawn sawi a, i kan rilru ah khung kan tum dawn nia, dan thu te phei chu ho te te pawh hi ni se hre lo hi a tam zawk kan ni mai thei a, chutih rual chuanin tuna a rawn sawi zawng zawng Burma raltlan chungchang avanga dan neuh neuh a rawn sawi kha khami kha hriat zahna atan kan hmang theuh dawn nia. Tin, heti ang hun tha tak mai a neih hi a lawmawm tak zet a, dan chungchang te leh ei kha neuh neuh thil kha khatiang ang kha a rawn sawi chhuak a, hriat zam nan te hmang hram hram thei ila duh dusam a ni. Tikhanin kan duh tawk leh dawn hnai ang a, viewer te khanin kan rilru awm theuh kha comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia, khati zawng kha tun tum a kan en leh theih ni leh phawt rawh se.